Tichuanin Mizo film kumin a chhuak bik leh tun vawiin hi September ni engzah nge? September ni 15 china film chhuak kan tih chu Sangni 12 September ni 15 china chhuakah chuanin film tha ber a ka hriat chu Kan lo kir leh ta e. Tunlai chu kan reh deuh a. Project hrang hrang kal lai a awm avangin YouTube ah ka rawn tam thei lo a, kan awm loh chungin thil chi hrang hrang a lo thleng nasa mai a, sawi vek sen pawh niin ka ring lo a, YouTuber Association tih te, a hmasain YouTuber Association ah khanin ka awm lo tih kha kan rawn sawi chiang hmasa nge zawhna te tama min rawn zawt nual hlawm a. Tichuanin tun tumah hianin a title atang khan in lo hmu a, hei film kan review thin a, music video te pawh tunah kan siam a, Tuesday Nightmare ka siam sak a, hei te pawh hi nakinah react te review te kan la nei chho zel ang a, a nuam dawn khawp mai. Tunah hian spoiler awmin tila thain ka ring, tuna ka review tur hi hawrawp hnunung ber tih kha ania, thla khat vel kal ta kha a ni ngem? Chuti ang vel chu ni tawh a, spoiler, no spoiler ni loin spoiler warning kha a awm a, in en duh nih chuanin Runmawiah khanin Runmawi app ah khan a en theih a, in en ang a, i la en lo a nih chuan leh ka spoil i duh lo nih chuan tunah hianin one, two, three ah hianin Ka channel hi i kalsan dawn nia, i chhuak rih mai dawn nia. A hming atang reng reng hianin a dangdai hawrawp hnuhnung ber tih hi. A thatna te, a that lohna te kan hmuh dan te, audience ina an feedback ka hriat chhawn dan te, actor chungchang te, a production crew ang chungchang te ka sawi dawn a, kan sawi lang dawn a tun tumah hian. Chumi hma chuanin min sponsor tu an awm a, chu chu sawi lang phawt ila a thain ka hria. Min sponsor tu chu eng dang ni lovin Rummy Circle tho kha an ni a. Rummy Circle hi offer tha tak tak nen rawn kir leh a, tha khawp mai a, inhre vek anga hma ka sawi tawh ang khan a secure em em a, legal a ni 100% in. Hemi game ah hianin i skills te kha i show off vel thei nih chu. Tunah hian Rummy Circle hi mi nuai chuangin an khel a, khelh dan i thiam lo nih chuan a chhungah khan khelh dan a awm vek a, a zir theih a, practice thei a nih chu. Tichuanin Rummy Circle ah hianin pawisa te pawh kha deposit thei a, awlsam lutuk a, e-pay hmangin i deposit ang a, Paytm tih te, Phone Pay tih te, credit card, debit card hmangin a deposit vek thei a ni. Hemi game ah hianin bonus 2000 thleng kha i dawng thei a nih chu eng nge ni awm hmun atang khanin kan sum kha kan hai chhuak keuh keuh mai dawn a ni. A nuam em em a, a smooth em em bawk a he game khelh hi. Description ah hian a link a dang a, in lo in register anga in lo khel ve dawn nia aw. Rummy Circle hmang hianin pawisa han Hmu chhuak ve chuai chuai teh le. He game hi pawisa lam thil kaihhnawih a nih avangin i duhthlanna leh i chhiat leh hriatna hmang ngeiin i khel dawn nia. Kan sawi tumah kan kal tawh ang hawrawp hnunung ber kha. A fakna lampang hi tirah chuan in han in han tan ila tha ang ka ring. Fakna hemi a crew a te ho hi ka hmelhriat tha em em vek mai an ni a, ka dim vak dawn lo a. Dim vak pawn ngaiin ka hre lem lo a. Hei he film hi film dang ang lo takin a tawi deuh a. A kal zawt zawt a, en a hah thlak lutuk lem lo a, a kal zawt zawt a, boring tih lah ang chi kha kan nei lutuk lem lo a, ih enjoy deuhin popcorn nen ei pahin a en thei nih chu he film hi. Tichuanin funny scene scene te a awm a, thriller ngaina tan chuanin he film hi en ngei ngei chi te pawh a niin ka ring a ni. He film hi A laklawh ve reuh lutuk a, a hmuhnawm rualin thenkhat chuanin a van hmuhnawm deuh, a va han tawi te an ti a, a lai reuh a, khami lai te te pawh kan hriatthiam a ngaiin ka hria. A script hi han mumal leh zual phei se chu hmuhnawm leh zualin a rinawm a, a dialogue te pawh kha tlemin han tha deuh phei se chu a hmuhnawm leh zualin a rinawm a, Chuan character kha duh aiin an tam deuh a, an tam tih hianin an tam avang khan a hmuhnawm loh tihna a ni lo a, character hrim hrim chu an tam emaw tlem emaw, character hrim hrim hi kan hriat chian chuan character study a that phawt chuan a hmuhnawm vel vek a, character actor a changtute kan hriat chian loh lo vei lo vei ve kha chu khang kha khanin a ti hmuhnawm loh thin a, an background kan hriat chian loh te. Khatianga an rawn lang phut phut ang chi kha khang khanin a ti hmuhnawm loh thin a ni. Chuan he film ah hianin actor tha deuh deuh mai an awm a, chung ho zingah chuanin Eddie-a misual pa ber ti ila a tawpa inthat ta kha, spoiler awm ka tih kha, ih a tawpa pistol a inthat kha a ni a, kha kha chang thiam a, chuanin gospel-ah misual boss tharum ngah em em mai a awm leh a, Misual ho vek kan ni tih chu Ah misual leh misual te hi an indo vel a ni. Aw Eddie-a pawh hi misual tho a nia. Chuanin Kima, Kima Patea chu Gospel-a hi a nia khami film-ah khan. Chutiang chu nia an chang thiam a hemi te ho hi an part an hnehsawh viau a, tun tum chu misual ho part a tha a nih ka ring, an role a tha hle mai. Chuanin a ti hmuhnawm tu chu Kungi te rawn lan ping mai khanin nuihna tur a awm a, kan nui huah huah vek a, hmunah te pawh kan kal a. Kan sawi tawh angin kumina chhuak top five film tha ka tih kha ka la sawi dawn a, tuna mi kan sawi zuai zuai a. Pakhat ka hmuh chian em em mai chu a production crew a te hi tha em em mahse a actor ten an zir loh chuan film hi a lo hmuhnawm mawh khawp mai a, a lo puitling mawh khawp mai a ni tih tun film atang hianin ka hmu chhuakin ka hria. Film ngaina tute tan he film hi en ngei ngei chi a ni. Darkar khat leh tlem chauh a ni a, khami chhung khanin thil thar leh thil dangdai hemi a awsta hi tha lutuk a, Zonet ah hianin top ten an kai a ni pahnih chu a ngaihnawm lutuk a, a awsa an telh ve miah loh pakhat an hiking na scene phei kha chu a mawi ka ti ber leh nghal a ni. In en anga in hre mai ang a mawi lutuk khami khami kha ngati nge Zonet ah hianin an dah loh aw Zonet tha zualah khan a pawi tak tak a ni kha thil kha. Tunlai film chhuakah hianin Oz nei tha chu an awm tho nangin hemi film ah hian hemi film hian a la nei tha ber ang pathum lai mai tha zet zet mai Oz ta nei a OST hei hi an big points a niang chu ah points an hmuh thatna a nih ka ring an OST ah hianin a nei tha khawp mai director hian. Chuanin director hi kan hriat reng tur chu hmeichhia a ni a, Melody G Fanai kha a ni a, tunlaiah hmeichhe director hi an vang a nia, an awm mang lo ang chu, huaisen khawp mai a rawn ti a, next project te pawh an nei a, kan la sawi rih lo ang a, an rawn tih chhuah hunah kan sawi ang a khang te kha chu. Tichuanin Mizo film kumin a chhuak bik leh tun vawiin hi September a ni engzah nge? September ni 15 china film chhuak kan ting chu sang ni 12 September ni 15 china chhuakah chuanin film tha ber a ka hriat chu thihna nen ni khat kha ni thenkhat chuanin thil dang te pawhin sawi mai thei a mahse technical tak leh khatiang a visual a tha te chi hrang hrang criteria a ka han enkual khan thihna nen ni khat hi chu a la filawr lakin ka hria a dawhah chuan Boss Amanda hi a tha leh em em a, Boss Amanda hi i ka beisei aiin a tha daih a ni. An ti mai mai dawn emaw ka tia, an lo ti mai mai lo khawp mai tun tun tuma film chhuakah chuan. Tichuan pathumna ka dah, hei keima list bik a nia aw, midang list a ni lo a, pathumna chuan Driver Kima hi ka dah a, Driver Kima hi nia kan han review viau a, Boruak te pawh a han awm map map a, mahse kumin a chhuakah chuanin pathumna ah ka dah a ni. Sawi tur a tam, sawi dawn chuan. Chuanin palina ah chuan ka u lian a, ka u lian hi emotional em em mai a, technical tak chuan chuti em em in an sang hran lo, mahse mipuiah a tla na em em a ni. Ṭahna tur a tam a, kan khawngaih a, kan lainat em em a, a story ṭha em em a ni. Ih hei hi a story wise in ka kal tir lo a, A video a hausakna, a production crew te leh a actor te thawh hona khami a behind the scene zawng zawng leh khatiang a as a whole ang khanin ka en tawp a ni. A hmuhnawm zawngin ka sawi lo a, a tha tih zawngin ka sawi a ni. Chuanin a tuna ka sawi mek kha ni ta se, pangana chuan rawp hnunung ber hi lo awm ta se. Chutiang ang vel chu a ni a, a dang te pawh la chhuak dawn a, kumin kum tawpah kumina film tha ka tih ho te pawh kan la sawi chip chir ang a, chutiang chuanin kan la kal tir dawn nia. Tichuanin ka video i tha tih chuan min lo like la, min lo subscribe la, social media te pawh khan min lo follow la, HL Muanpuia Facebook, Instagram ah mpia23 tih khanin ka awm a, Telegram ah pawh khanin min follow thei nih chu. Telegram ah pawh khan group kan nei a, description ah link ka dang a, in lo join dawn nia aw. Kan duh tawk dawn nia. Next video ah chuanin Tuesday Nightmare te pawh ni tawh maithei a ni, kan sawi ho dawn nia. Hmuhnawm ngawt ang. Inchvain, muttui, mangtha, chawi tui leh vek kule.